Junior Department zirlai somni parukna tharau thiang hlimin kaushan atichak thlipui na tak tle in hlau thinem thlipui tle chuan thingzar te alen tliaka achang chuan inpo alen chheveka ari chau kan hria a ama kan hmu thei lo ani voina hian thlipui angmaya thil danglam tak thleng chanchin kan zir dona engtiangin nge alo thlen ti ngun takin in lo ngai thladon nia voina kan zir tur chu tharau thiang hlimin kaushan atichak ti ani a kaushan din chan dan kan zir tum khan tharau thiang hlim thlen hnua an om dan kan soi thuak to a voina chuan tharau thiang hlim thlen dan le kaushan ati chak dan kim chang devin kan zir le don ani iswa cross an khen be a athi khan azir tir tele ama zui thin tu te kha an ngui em a wana alon dona an hne na in lar khan tharau thiang hlim thamuan tu tur pek atiama Jerusalem khwa kalsan su pathil tiam ka soi in shiat kha alo ngak ro u ni reilo te an tharau thiang hlimin baptisma in changang ati a zirtir te chuan an la thiam chi alawa zo na te an zota I chuan an hnena tharau thiang hlim chu in chunga alo thlen huna thil ti theina in la neyang ti chuan Jerusalem khwa a te Judai le Samari ram khotina te kol kil thleng po in ka thu she tu te in ni ang ati a zirtir te chuan an nga khlel ngotang tiru iswana shil angin zirtir te chu Pentecost ni a chuan in pakhata an om khom veka thok le khatan wana tari thlipui tli angin alo thleng ta phuta chu chuan an thutna in chu atikhat ta veka mei al lei ang tak in sem daran hmua an chunga a futa theva an zawai chuan tharau thiang hlimin an khat ta veka tongdang te in an tongta a an thom hria apiang an lo tlan khoma zu an rui emo an ti hiala ma se an rui me asilawa makan ti hle mayani tharau thiang lim na tho ro pui takawang chuan iso an rin na chu a nget zwal ta sawani tharau thiang hlim an chan hnu chuan juda ho tu te an hlo thin na chu abo ta a petera chuan mipui lo pung khom te hne na chuan huai sen takin iswa chanchin chu asoya iswa anti hlum tak chu pathian fapa zol nei ten ma na tanga an lo soilok to kha ani ziale swal sima iswarin atul zia war takin asoya angai thatu te thin lunga tharau thiang hlimin na aron thok ve ngala chumini chuan mi sang thum lain iswa an ringa baptisma an chang ta ngalani aro pui hle mai ti ru voi khat po petera le johanaten thu an soilai chu rorel tu ten an kova iswa minga thu soi to lo turin an ti a ma se an ni chuan ke ni zong thil kan hmu le kan hriat te kha soilovin kan om theilo an ti hmia maya an hlau to reng lo ani petera le zohanate huai sen tak sia an hmu chuan mak an ti em mai ani ni khat chu petera le zohanate thian dun chunga tharau thiang lim na tho mak tak maya lo thleng le a tongtrai tura biak ina an kalin mi pakhat pian tira tanga ke bai hian kutalo do a petera te thian dun chuan kutdo chu an khonga ema poisa han pek turla an nei bok si lawa petera chuan kutdo hnena chuan tangka le rangka chak engma ka nei lo nima sela ka nei chun ka pe angche Nazareth Iswa Krista mingin ke inkal to ro ati a akut ding lama achela akai thowa ake chu alo chak ta ngala akal theita ani kutdo chu alom ngutang tiru tharau thiang hlim chuan petera ahmanga mun sang sanga aram huai man te damlo chitin reng te ati dama mun then kata phei chuan petera kalna tura damlo anlo kaltira ahlimin ahli aringut po in damna an chang hialani tharau thiang lim na tho chu aro pui hle mai chu tharau thiang lim chuan kaushan hi akal san ngai lova kaushan ho zinga hiana om ve zela chu wangin kaushan hi sarkar chakpui puin ti rem tumin beima se tharau thiang hlimin ati chak zela iswaring tu te po an pung deuh zelani thuvon tirko te thil ti bung khat changriat tharau thiang hlim chu in chunga alo thlen huna thil ti theina in la neyang ti chuan Jerusalem khwa a te Judai le Samari ram khotina te kol kil thleng po in ka thu she tu te in ni ang